Tun tumah hian Pu Lalbuaia khawlai lunga mi nen kan inkawm dawn a, kan inkawm theihna tura hma min laksaktu, min ruahmanpuitu Pu Biakalawma chungah ka lawm tak zet zet a ni. Hello. Aw, Pu Lalbuaia a ni em? Aw, ni e. Aizawl atangin Rama Chhangte ka nia, Rama Chhangte channel lam atangin hei i pu chanchin te, i chanchin te pawh hi tlem azawng te kan han hre thuak thuak a. I pu kha kawng chak a a ni em khah? Aw, a ni e. Khang chanchin te kha leh tawn hriat dang dang te pawh i hriat ang ang ngaihnawm tur chi Mizo history tling thei thil ang ho kha chu min hrilh Thei la ka va duh ve i hman chuan. Ah, hrilh thei mai e, hrilh te chu. I pu kawng chaka kha khawi khua a awm thin nge ni tun hmain? Tun hma chuan chhim lam kel kang sawh niin ka hria ka chiang chiah lo va. Aw. Chuta tang chuan khuang hlumah rawn pem pheiin. Ngaw rawh kel kang i ti nge kel tan? Kel tan. E. Aw. Ania hei hi hriatna pahnih ka nei tlat a. Aw. Kel kang leh kel tan. I sawi a zarah ka rilru awm chu maw? Umm. Kel tan kawl nga mi chak tih hi awm thin a maw? Aw, kel tan. Aw a niang kel tan. Aw. Chuan eng emaw avangin chhuahsan a lo ni ta maw? Aw. A khati zawnga kan sawi mai loh chuan miten an hel ang tih te hlauhawm a. Aw. Amah kha fitna leh inchi 11 bawr vel ang a niang kan ti a. Aw. Tlangval inphut tha a sawi ta mai mai ila miten a kan tawng an huat thu suah hmel tha bawk si a nia. Aw, ne ka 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 zawt dawn tho che ka hre tho a. Aw. Thu sawi aw le. Kha kha nia. Chuvangin eng emaw avang khan An khua kha chhuahsan a lo tul a khuang hlum a an awm ta. Tichuan a unaupa hi Laibata a ni a. Chu chu khuang hlumah khan awm hlenin a ni kawng chaka chu khawlai lung lamah a lo chho ta a ni. Hetah chhiarkimah te Khawdungseiah te piler maw awmin tichuan khawlai lung a lo lut a. Khawlai lungah khan Lal huang chhungah rawn lutin Lal Bathlar Lal thla vengah khan a awm ta a ni. Lal khan a dah ta a ni. Chu khuang lum atanga rawn chhuah lehna chhan pawh eng emaw vang bawk a nia. Chuan. Eng emaw vang tih ah khan zep i neiin ka ring deuh a. A hmel tha tak anga i thik thu te pawh a ni thei a, khang kha thil khua rei tawh a nia tu huat thu mah a nih ka ring tawh lo va. Han sawi kha a pawi dawn em ni? A, a nula thenkhat khan an tuar lo a ti mai ila tha in ka hria eng emaw bik deuh a han sawi kha chu chi vak dawn em mi ka ti. A, chi tawh e, an hun lai kha engtik lai vel nge ni ang? E, a rei tawh. Aw, chutiang chu nia, sangkhat i zakua leh sawmli hma lam an nih mah ka ring a maw? Aw, a sawmli hma lam daih ni e. Umm, chutiang chu ni vangin khang khan pu pawimah sawi tawh em lo ang chu Mizo history i huaisen taka kan puan te pawi tawh lem dawn em mi? Haw tur an awm tawh lem lo chuan. A, Lal nula te kha chu deh loh sakei huai an nia. A khawtlanga hmel tha deuh awm na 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 te kha chu a an eng emaw ve thei bawk si a. Mahse, chungah roreltu leh thuneitu te an awm khanin a buaithlak hun hi a lo thleng ve thin si a. Khang avang khan a lo chhuak chho zel a ti mai ang. Tichuan. Lal khawlai lung lal ral thianga khanin a kawm thlangah kawn a awm a, chumi kawn ko leh lam tlak lampangah khan in hmun a pe a, a awm tir a, ih amah vengtu atana ti mai ang. Tichuan, khang lai te chuanin khawtlang khaw thenawm te neuh neuh eng emaw tam si a, mahse Pu Ralthianga kha. A Pu Ralthianga khan a thlamuan pui ve a, engah ni lo mah sela. Mahse, Pu Ralthiangana engemaw buai neuh neuh a han awm mah a han kal dawnah khan kawng chaka ka pu chu a han a hruai thin a ni. Kawng chaka a hruai hi chuan engmah thubuai hla buai a awm thei lo, a fel duk duk mai ni. Tichuan chu chu kawng chaka chu a a thlanah kha chuan kawnga tih ringawt a nia mahse kawng chaka tih hi a lar ber zawk a. Chuan a kawng chaka kan ti chho ve ta zel a ti hian. Chuan rambuai lai khan kan let leh lawk ange aw. Eh rambuai lai khanin MNV, MNF, Mizo National Army tih hma MNV tih ah khan kha camp te an neih kha. Tah khan Sailulak daiah khian camp an nei a, lehkha ka han tlanpui a. Tah chuanin thil tlang pa kha a hming kan theihnghilh ta lawk a ni. Chu chuanin camp a lo nghak a thil tlang pa khan khuanghlum bula mi khu maw? Chu chuan a khawi khua ngei nih min lo te a, khawlai lung ka ti a, khawlai lung i nih chuan kawng chaka kha i hria em? a ti a, a hria e ka pu alawm ka ti a, tichuan a nih leh nang i chak ve em? a ti a, a mahni tawkah chuan chak ve e kan ti fiam thu ve ringawt a. A tichuan a sawi ta, khulai thil tlangah kan naupan lai chuan kawng chaka chuanin hlo a han thlo dawn a, a tuthlawh hi ah hian chil an chhak pharh pharh a, lo mawngah hian a ding a, a tuthlawh ina fir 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 vawi thum an tih hi chuan lo lu hi a thleng rawk rawk mai ni an ti e tih kha kan naupan pang ti ti kan thusawi dan thin a ni a ti. Chutiang chu khung laiah pawh a chak an lo sawi dan chu a nia. Tichuanin hei han sawi ta zel ila a hmanlai chuanin Buh ṭin emaw khatiang kha an ti lo a, dawrawn khat tih te tlam em khat tih te kha nia. Aw tlam em khat an han tih hi chu ṭin nga ṭin ruk bawr vel hi a lo nia. Tunlai a han en chuan. Tichuan khang a phurh pawh khan a ek lo chhuak sela a inthiar hianin a innghat chuang lo ve an tia. Chuan kaiṭen hi Pa sawi a khup thleng nga sang zet zawt hi nia. Ruak emaw ruak lo emaw ui hli perh hian a kai hrim hrim a. A phur a rit nge a za nge lam pawh ni chuang lo hian a zuang kai hrim ui hli perh hian a kai hrim hrim a. Chu chu a kai chen kai dan a ni e an ti a. Chu kan lo pan lai pawh chuanin a Buaia pu kai chen kai an tia ui hli perh hian a kei ngei pawh hi kan ti ve zak zak zel a ni thiante zingah khan. Chu chu a kai chen kai dan a nia. Chuan vawi khat chu in sawi thuak thuak ang aw. Pu Ralthianga khan Khimi khawchhak lam i khawhai Sialhawk tlangdung biate khilai han kal dawn khanin Pu Kawnga chu a hruai a, ka pu chu. Chuan an han kalna biate a ti nge kha kha Pu Lalkhum a sawi kha nia Pu Ralhrianga tupa. Ka chiang chiah ta lo a khaw hming a sawi kha. Tah chuanin A, hei in lo kal a, lo tal atanah ka tia vawk hi ka lo vulh a. Sumruk tual leng chu a ni ve tawh asin mawle, han talh dawn ila tumah han pun tur an awm si lova tia in a neitupa khan, an lalpa khan. Chuan ka pu chuan khawiah maw i vawk talh tur chu chaw han pe teh a, kan lo en ve teh ang a tia. Tichuanin an pe a chaw chu. A va en ve a, a ke hnungah khan a man ta mai a, ka pu chuan. Chuan kha hmanlai kaiṭen te chu kaiṭen pum thil an phah khawm kha a nia. Khatah khanin a vaw ta zawt zawt mai a, vaw hlum der mai a. Vawk pasum ruk chu kaiṭen pum thilah khan talh tuma vaw hran lo khan a vaw hlum mai a nia. Tichuan a kaw chhung an phawrh a, a ruah lah kha a sur nasa sia, tual lai hmun nuam eng emaw deuh a han rawh thei a ni si lo a, an diso bunna hnuai an bathlarah khan Hmeichhe ra siama a vawk kha tulin an thil a. A kut lehlam khanin a keng a, a lehlamin a hliau a, lehlamin tuthlawhin a ziat a. Sazu rawhin a rawh ta a. Chutiang ang chu a Chak dan chu a ni deuh mai a. Tichuan, kha kha khawchhak lama an kal a, Pu Ralthianga tupa ina a sawi dan min hrilh a nia. Tichuanin, i vawikhat chu khawlai lung atang khan Khuanghlumah kal turin an insiam a, an kal ta a. Chu ka pu chuan fa pathum a nei a, a fa upa ber mipa ho chu Dengthuama a nia, Dengthuama chhangah i Dengchhuma a nia, Dengchhuma chhangah Dengruma a nia. Tichuan ka pa chu an milai a nia. Chuan an unau ah hian hmeichhia pahnih an awm a, Pilerah Pakhatin pasal a nei a, pakhatin Ailawngah a nei ta a. Tichuanin Thangreh Loite te Saikawi te an ni ta a ni. Tichuan Khuanghlumah chuan kal turin an kal thla ta a. Chuan Tuichang kan tia khu Keitum nen kan inkarah khuan tunhma Mel veng an tih Labour ang deuh chi ti mai ang. Tunhma chuan Mel veng an ti mai a. Pachang sawmrual vel khanin sawmrual khanin an riah buk tur an lo sa a, thumbaw kaihsawih kha a bangah an bel dawn a, an bel hlei thei lo va. Chuan ka pa te, ka pu te pa fa ho chuan an thlir reng mai a, ka pu kha kal duh tlat si lo a, ka pa khan a kal thuai thuai ang u, A, tia din reng zawng kan thleng tlai lutuk ang e a ti a. Chutia tih ve leh chuan ka pu khan a ip te kha nghat a, E naute u, tanpui in ngai a nih kha a ti a. An thum bawh kaihsawih pachang sawm rualin a an bel zawh loh kha amah khan a ṭham lawk a, bel thlawp thlawp mai a. Pachang sawmrual ho khan pui ta ngei an ti lo an en thap mai a a ti a. Chu chiah chu ka pa khanin ka zawh ngang ngang avangin a sawi duh a, a chak dan hian sawi duh tlat lo alawm. Hei mi in mian dem ang tih hian hlau a, engmah hi zawh pawn an sawi duh lo. Chu chu keimah ina ka zawh a luih tlat avanga ka pa ina a sawi ve nia. Chu chuan a thlah te zingah ti mai lah, a chak em em chu kan awm ta lem lo va, amaherawh chu a unaupa ka pu Laibata tu te ah chuan chak a awm ve a ni. Tichuan kha kha ngur vunga an ti a, kha kha Mizoram ah pawh chak ve kha. Tichuan a nupui kha a nei a, fa an nei lem lo va, Khawlianah sawn an pem chho a Aizawl atang khan. Chuanin tui dahna tur Alkadrabrel hi ka duh ve mang e aw, Painar Camp-ah ka zuk zawng teh ang, ka zuk dil teh ang a ti a. A zuk kal a, Painar ho chu a zuk hnen chu a zuk thleng a, Alkadrabrel ruak kan nei reng reng lo hei, a tak la insil vek a ni kan neih ni an ti a. Chuan kan tupa Ngurvunga chuan A tak awm pawh ka duh tho alawm a tia Pu Nawla haw pui daih mai a. Chu chu ka pu Laibata, ka pu Kawnga unaupa tupa a nia. Kha kha kan chak han sawi deuh tur awm chhuna chu a ni mai a. Ka pa erawh hi chu a pate deuh a. A taksa erawh hi chu a pian hi chu a tha tal mai a, hmai cher deuh a nia. Chuan kan naupan lai bawk hian a buaia pa chaw bar an tia kan inkawmna ah hianin a bar dan an tia an han zir thin a naupang ho hian. Ka pa kha ka zawt a, tak tak em mi ka tia a, chutiang em em chu ni lo ve, bar thei lova thir fian khatiang anga fian hmang chu ka ni bik lo alawm, amaherawh chu chaw bar pangngai hian ka bar thei lova, ka ban puam hianin kan bar dawn hian Ka ban hi a dip a, ka barna tur hianin a dip tlat mai a, hemi ka ban puam hianin hemi ka enge ka ban ka chaw han bar tur a kha mi dip tlat mai a, bar dan pangngai hi chuan ka bar thei lo a ni. Hetiang zawl deuh deh dawh hianin ka kiu hi ka lek a, chutiang ang chuanin ka bar thin e a ti a. Chuti lo chuan ka bar thei lo e a ti a. A han din hian a malte hian a khup hi chhin thla vek a, mal vawng hian. Chu chu a awm dan a nia ka pa vel kha. Mahse, nia, a han inhlip te chu a huphurh awm ve tak a nia ma tawkah chuan. An piat vel nge ni? A fit nga leh in chili bawr vel chauh a niang. Chuan a hmel han en chuan thuamhnaw hak chuan a nang zawng i hmeichhia di dei em ai a a tiangah chuan tel ve chi ni lo e han tih mai tur hi nia. Mahse an han inhlip hi chu a ban puam hi a sek tun mai a. An ding a, a malpui, a malte hian a khup hi chhin thla hmuk mai si a, a phiar tung mai a, chu chu a pian dan a nia. A thlalak te in nei mial em? E, ka pu chu maw? Aw, i pu pawh chu i pa pawh chu a a inphelh lai te pawh chu. Ka pa chu a tar lamah hian a thlalak kan nei a. Aw. A a tlangval lai thlalak chu kan nei lo. Ka pu phei chu kan nei miah lo. Aw. A nih i pu kha kawng a, kawng chak a tih a hriat eng kawng ang nge nih le? Kawng a tih ringawt a ni. E, a tawi hle mai. Aw, a a thlana an ziah dan chuan kawng a tih a nia. Mahse, a awmna piangah hian kuang kawng chak a tih hi a ni vek a. Hei khawlai lungah pawh kawng chak a tih a nia. Kha kha nia ka hriat dan chuan kel tan kawng a tih te kawng chak a tih te kha nia maw? Aw, kel tan khaw chhuak a nia. Chuan eng emaw avang khan Khuanghlumah khan an pem a ngai ta si a. Lal thuneihna avang khan an pem ta a. Chu chu a kalphung a nia. Chuan han hawi kir leh ta ila, saw lam kel tan lam atanga han sawi leh takah chuan thil pakhat han zeh leh lawk ka duh a. Chhim lamah sawn palian deuh mai a awm a chak si. Tuma hneh chi an ngaih loh kha. A, an sawina danah pawh bepui, bepui buk an ti a. Kha hmanlai chuanin bepui hi thlawhlai thingkungah, thinglu bulah hian an chin thin kha buk mum zel a nia. A, khatiang bepui buk, bepui zam hlawm buk tiat kha ni e an ti a. An han inbuan tur kha a khai a. A, kan inbuan lo mai dawn em mi a tih tham a ni lo vang a ti a. A ka pu lah khan a cho em em si a. A, chutia tih rik ngawt tur an hlein em han inbei ila chak le chak lo chu a hriat mai ang chu a ti a. A, a lo hneh aw zang si lo a bepui buka khan. A, khat atang khan a lar zual ta a ni. Zawh leh duh te chu i pu nun kha a sa lam kha fit nge chi 11 i tia a len lampang kha te a awm em? A len lampang chu ka hre lo. Aw. A lian khawp ang a ve tho a? A lian ang. A han boral pawh kha a cher khawp mai a an tia an sawi dan chuan a ruh hlang a ni en tia khang lai te chuan in tawn zum a in thana in zalh tak mai mai kha a nia. Tlangval pahnih khan an zawn zo teuh lo mai a, khami a ruh kawlh ringawt pawh kha. Chuan an sawina zelah chuan a chak tur a lo ni. A ruhrel ringawt pawh kha tlangval pahnihin an zawn zo lo a ni an ti. Kum engzat an in nge tih? Kum 72 emawn chu leh ngaw rawh a thlan ka en chiah lo chuan ka chiang lo a. Awle awle. Chuan Khalai vel kha i sawi i zo thawk khat chuan chulai a va buan a kha tlem kan tui hnih ve lawk ang aw. Aw aw aw. A va buan a kha mipui buk tiat ta kha i hming pawh ka hria e. Hnawk vai a nia maw? Aw. Lianpui kha. Aw. A len zia chu fit ruk leh inchi hnih a nia. Aw. A awm len lam kha inchi 54 a nia. Eh. Mizo pa Lalkula te hi palian pawl an nia. An awm hi inchi hi 50 tling deuh lo nia. Aw. Mizo pa inti 50 tling hian awm mang lo vang. Tun palian ah pawh hian an tam lo ang. Ani kha chu palian pian nalh pangai thau dual lam ni si lo. Sak tha em em mai fit ruk leh inchi hnih a awm len lam inchi 54 a bawp len lam inchi 32 tih te thum ruk tih te kha awm a mahse thum ruk kha chu ni em em lo vang a kan ti deuh a thum hnih tih zawk khan kan pawm zawk a. Aw. Umm, chutiang khawp a lian chu nia, chu fit ruk leh inchi ni ni chung khan a lang bem luihin a hriat en tia maw? Aw, aw, aw. A sa kha a tha khawp mai a, phek sek bawk sia. A chak khawp mai a, chu chu kel tam kawnga'n a va buan a tih vel te khan sawi alawm. Aw. Chhimah bepui buk tiat ka va phawi a ti an tih kha. Kha kha Aw, khalai kha chu i lo hriat ve dan kha a chiang khawp mai. Aw, a thlalak pawh ka nei. Enga? A thlalak pawh ka nei. E, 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 a ni tak chu. Chu, i pu lamah khan kir leh ta kan lo sawi ve lawk a ngaithlatute tan pawh kan nin awm lem lo tur a ngai la nakin. Aw, aw, aw. Aw. Chuan i pu chanchin kha a chakna kha i i sawi zo thawkhat mai thei a, a khami nula lampang chungchang khan sawi kha a pawi vek dawn em ni? Hmanlai thil a ni tawh alawm. A, tlangval hmel tha ve. An ni a, pate an ni bik lo va. Aw. A, Lalthuneihna atanga an awmna hmuna tui tla lo a kal chhuak ta zel an nia tih kha tawk mai lo mi? Aa, nia tawk i tih chuan nia a tawk ni mai sela a dang han ngaihthlak kha chak awm a. Tun laiah hi chuan chapona lamah ngai lovin hmanlai thil thleng kha min han sawi sak thin ula chu ka duh khawp mai a kan upa ho hian. Aa, kha aia zia khan deuh a i duh chuan aa nula ho khan an lo tuar ta thin si lo a te ti ta ila. Aw. Aa, a eng emaw tia hming hmerh deuh leh eng emaw zawnga han sawi kha chu chi vak dawn em ni ka ti. Umm, ni e kha kha ni e awm i tih tawk chin a ni a ngai la, a tha ngai la. Aw, a awmna khua apiangah khan tuar lo tawk an lo awm thin avangin aa Lalin ka huang chhungah awm chi ni lo ve. Aa an ti a, aa pem a lo ngai leh ta thin si a, han tih kha mi pawn lo ngai thla sela awm ang chu an hre turah ngai ta ila. Hriat thiam theih viau e. Nia. Chuan ral thianga i tih kha kut chak tak mai khanin ka hria a. Aw kut chak tak ni e. Aw. Papa kha Mizo Lalte zingah chuan ti mai la. Lal leh an vuah vang te zingah chuan kut chak ber pawl a ni ang a. A ni, a rinawm Pawite dar bel zawrh zawrh tlang kha a hei a in dar bel zawrh chu a tlang a mui a nih hi tia heti hian a awm hmun a thu khan a piai thla melh melh mai a. Eh ka pu piai piai suh a zarh a hrauh theih lo vang e an tia. Tin chu bakah a banah hian hei hmanlaia chaicheh te chu lian pui pui a nih hi. Nia. Tunlai rawt ang a ni lo va maw? Aw. Chaicheh an chher te kha a banah hian a vet zawt zawt thei. An ti tlat kha kha awi awm lo mang han tih mai kha awl deuh a nia. Aw a. Hmanlai chaicheh han ngaihtuah kha chuan. Chumi a awi awm dan tur chu maw? Aw. A pilerah khan A unaupa Lalbuanga kha maw? Aw. A in dang phei ve a, Piler tlangah khan. Chu chu An sawi ka hriat dan chuan kut chak a nia bawk a. Maupui hmuna kal hi chu a puah hian a puak pawp pawp mai ni an tia mau kha. Enge chu chu awmzia ka tia. A man apiang hi a puak zawt zawt mai ni an ti. Nichin a i rawn sawi lal khu mai tih kha maw? Enga? Pu lal khu mai tih kha. Nichin a i rawn sawi zauh kha. Lal Lal fapa a ni tiraw kha Lal Khuma kha. Aw Pu Ralthianga fapa Lal Thanzama fapa a nia. Aw kha kha Rulpuiin a um vak en tih kha ni maw ka tia. E ka hre ve miah lo chu chu. Aw khawlai lung lampangah chutiang te chu rul fep nena um vak e tih te kha awmin ka hria maw. Aw a Tak a ni maw. Ti ti deuh eng emaw a niang. A nih dawn chu. A nih leh thil dang hmanlai thil ah khan ngaihnawm tur deuh i la hre lo maw? A hre teh vak lo han ngaihtuah chawp chuanin kan hre chho ve leh mai ang chu pian chu. A ka pu te chu all round mihring khawimah kal kal khawi lo kal te hi a tham lo vek mai ni. Kal chak lam te pawh kha an sawiin ka hre deuh a. E e e awm e biak khum a awm alawm. Tin a pu Pu Pawia a awm bawk a. Pu Pawia kha Aizawl atangin Vartiana a rawn chhuak a. Khawlai lungban hman a tum a. Mahse Chawngtlengah mithi ral tur a neih avangin chawchhum hunah Chawngtleng a thleng chuan a riak ta a ni. Khawlai lung chu a ban hman na ngiang mai. Hman zan mai Chawngtleng kha chu tuna sawmi Keitum ram a mi khan lo mi? Aw, Keitum chung chiah tlang tlang pawng hi Chawngtleng a nia. Khawlai lung chu a hman zan zan a kal tawhna ngaihtuahin. E, hman teh reng mai. Aw. A va pui Chu chu a nia. Chuan a a tupa kha Biakkhuma kha. Aw. Chawngtuia a kal a, Chawngtui atangin a rawn hawng a. Lungchhuanah Masi ruai a ṭheh a. Chekawnah Masi ruai a rawn ṭheh leh a, khawlai lungah a rawn ṭheh leh hman. A nih leh Pu Biak i han kal dan han sawi teh kan ti a. A, hnah thel hian min um hum hum mai a ni a ti. A kal thawtah khan hnah thel a che hle a ni maw? Aw. A pui awm. Hnah thel hian min um hum hum mai a tia lo. Aw. A chak tha hle mai a. Nia. Chu a pu chu Aizawl atanga Chawngtleng chawchhum hun a thleng thei a ni. Aw. A khawi a chak zawk ang i rin danah. E, pu e pu Pawia chu chak daih zawk. E. Aizawl leh Chawngtleng inkar te chu a thui em alawm mel zat chuang a nia. Za za fe nia. Ke a PWDKM hian KM za 46 em min khawlai lung kha le. E. Pui hle. KM za 60 chu Motor pawh in rei tak kal a ni ve sin. A ni e. A keitum leh khawlai lung inkar hi ke mel 11 a nia, KM 15 ang vel a nia. Aw. A Chawngtleng nen a inang deuh reng a. Tikhan khang te chu rei lo te hmuam dah leka lo thlenna mai tur a nia. Helaia Chawngtui atang helai rawn chhuk thlak pawh kha a pui reng reng tho mai a, kha pawh kha. Ni. Kan va inkhan lo pa theuh theuh. Nia. Pui tak a ni. Pui e mai. Khatiang kha chu khawvelah pawh hian an tam lo vang. Aw. Hlawm a. A. Ei pawh ei thei alawm. Tin, khawlai lungah hian chak Kan la nei leh a. Aw. Pu Zangenga nimin piah, nimin, nimin piah nin ka hria boral a kum za a nia. Aw. Hei hi chak bawk a nia. Aw. Pate, fit nga leh inchi nga tling lo. Umm. Hei pawh hi ei pawh a thei, a chak pawh a chak. Umm. A ei theih dan chu ka zawt mai mai a, a nih leh pangeng kum sawmnga mual a liam khan tunah hian ei la thei em ka tia a, theih dan awm dan a thu a ni ang chu tia. A cheng za vel te lawmman siam ta sela vawk sa pangngai kg hnih leh Chaw no li chhum hi chu ka la fai vek ang e tia. E, a va pui. A chak tur chu ni hrim hrim. A chak e. Chuan Ailawngah khan chaw kan khawn a ti, ram kan riak si a tia. Chaw kan khawn ta Ailawng kan kal khan a tia khawi Ailawng hmun tak nge rei ek zawk nge ni an chaw khawnna hmun kha kan inhlawh a ti mai a. Khawnvar tui ṭin kha i fiang a, khatiang ang kha ka khai a ti. Chawhmeh leh chaw kha ka khawrh pawlh tir zel a. Tichuan a khat tha ta hle mai tihah khan a tawk mai ang ka ei ka kham ve thei mai ang a ka ti a ti. Tichuan kan ei ta Khami ṭin khat kha, ṭin pui khat kha ka ei zo vek e tia. A nih leh chuti chumi ei zawh chuan puar em em leh eng emaw hnuk chhawlh leh eng emaw tia danglam deuh a awm dan te i nei em ka ti a, a nei chuang lo, ka hnathawh tur ka thulh miah lo a ti. A pumpui a lian bik deuh nge ni ang a, keini pumpuiah chuan len ngaihna a awm reng reng lo a. An ngawi dawhna khan maw? Aw. A ril a ṭam sia chhunah. A a haw ru a khatia chak an la kha. Bukah khan a a han haw phei ru kha a ril ṭam kha. A chaw ka bar ru lo chuanin ka ril ṭam em mai ka ti a ti. Chawfun pakhat kha ka la ka bar ta vek a ti. Chuan ka biang puar nasa lutuk kha mi lo kal emaw ka tia tlan chhiat ruk ka tum a tia. A mit sir in a biang puar a hmu deuh a ni maw? Aw, a mit khan a biang puar kha mi lo kal emaw ti. A pui aw. Chuan amah a len lam kha eng ang maw a ni? A len lam kha ka hre chiah lo va. Fit nga leh inchi li bawr vel a nia nga. A lek si e. A san lam chu. Aw. Phiar tung mai mawle. Aw. A rinawm tlut mai a. Umm. An sawi thin dan takah pate palian a nih dawn chu. Nia, pate palian. Aw. A a vang lam leh a phek lam ti mai ang maw? Aw. A vang leh a dung kan ti dawn nge? Umm. A hma lam leh a sir. Aw. A hma lam leh a hnung lam leh A sir ve ve. Aw. Kha kha in bia le an tia. E. A va mak. Mu ta se, zangthal ta se, saisir ta se, khatiang kha a inchen tlang vek dawn tina. Aw, a in bia le an tia. Aw, a san ang. A awm pawh a te lo. A tur tha awm hle mai. Nia. Chu han a san lam han ngaihtuah chuan pate ti lo thei ni si lova. Ni e. A dung a tawi avangin. Aw. Mahse, a taksa len em avangin palian tiat ti lo hleih thei kha ni bawk si lova. Aw. A, kawng engah mah hianin palian e te e i huphurh hi a neih lo hrim hrim. Umm. A nih chu. A, chu ei theih dan atang chuan chak tur zia chu ni reng reng. Nia. Vawksa kezi hnih leh no li Ka vang lai chuan Pavali chaw Pavali leh Vawksuamnga dar hi chu ka ei zo thei khawp a ti. Eh, a ni chu. A va han turu ve. Chuan lawm a nei dawn a, a lawm te lo ah feh dawn a, a chaw fun an la a, a va han te em i lo a feh dawn chuanin Lian deuh te pawh a fun ve awm alawm a tia a pa khan a kal mai mai teh i ei seng chuang lo vang a tia a pa khan a fun sak a nia maw? A engah nge maw ka ei sen lo ang a tia a feh kal tur khan kawngka bulah khanin a thet a a ei zo leh vek a. Chhun a ei kher a ngai lo ang, ngai hlei nem chu tia te mi han ti a tia. A chaw Ei kham feh kal tur khan a chaw a chhun chawfun kha a ei zo vek kawngka bulah khan. A va han ei thei ve aw. A luhlul si a, hlo a nei si lo a. A a awmna pianga kalna piangah hian tumah hi hneh loh tur an awm lo ti chi a nia. Aw. A a rilru atang reng pawh chuan chak tur chi a nia. Mihring chu kan rilru huai leh huai lo hi kan chak leh chak loh a tehna pakhat a ni lo thei lo va. Aw, khutah Mizawnah pawh rei ek pa zawng zawng kha an innuai dawn a, rei ek pa ho rawn kal kha an zavain kawng thlanga theh thla vek e an ti alawm. A lian emaw te emaw sawi lo theh thla miah miah mai e an ti a. A ni chu. A nih avang lai khan han inbuan Zorama inbuanpui awm thin kha Aizawlah Mizorama inbuanpui an tih khatiang vel khan a lo tel thin lo ni maw? Aw tel hman lo. An upa deuh a. Aw. Mahse an rualpui te chu tel tur awm an awm asin. Aw. Tunge? An rualpui te chu sa engtik kum nge pian ang aw? Sangzakua 20 leh tih vel an piangin ka ring a maw? A ni bawr vel ang aw. Chu ti nih chuan mahni lawk khan a thi a kum za nih chuan i Sakawra te nen pawh khan an in bawn pha thuak thuak lo maw kan ti mawle Pu Ngenga chu. Umm umm. A kha lampang khan ngaihsak ve lem lo aniang. Aw. A mi piang mak tak zah pawh nei vak lo, zak thei lo leh mi va tham lo ni bawk si lo. Umm. Zak thei lo deuh mai. Umm. Kawl hrawng tak a chhan chu Chak a inti ve tu mah hi a hlau lo a ni, a ruk hian. Aw. A nih leh a tluk loh awm a sawi em? Tluk loh a nei awm che a sawi lo, sawi lo. A tluk loh awm hi chu a sawi vak lo, a sawi lo ber a. A sawi ka hre miah lo. A ni che. Han inbuk ngat se a pasan loh ngaihtuahin a rit ngawt ang a. E, rit ang, rit ang. Mi sakhat an nia, a u pawh chutiang anga inbial tlat chu a nia, chak ve tho a nia. Aw. A va thlamuan thlak dawn ven unau a an zin dun chu tuman an hneh lo tawp ang a, an unau. Nia, hneh lo ang. An hun lai te chuan inbuan kha la awm dawn a. Aw. Khual buan tih vel maw? Aw. Chungah chuan an bula kal a thlamuan thlak khawp ang le. Umm. A va ngaihnawm te. Kha i pu chanchin kan hriat chak em em mai. Kawng chaka tuai kan kawnga an tih ngei kha a lo ni si a. Aw. Chuan a len lam kha fit ruk a tlin ka lo ring a a ka ngaihdan chu chuan. A tling lo ange an ti. Tin nga leh inchi 11 bawr vel a ni ang an ti. A inti hria deuh khan maw? Eng pawh ni se la a Pu Lalkhuma han sawi vawk pa sumruk tual leng heng laiah sumruk tual leng han tih te chu quintal sa teh meuh hi a lo ni ve tawh a. A ni ang quintal chu. Khami sazu rawh a han rawh mai kha chu teh nau lo viau a, ka van awih lo deuh e ka tia. A, a dik alawm a nia lawm, ka han kal vek alawm, ka sui vek alawm a ti sia. E, a rawh lai tak chu hmu chiah bik lo ni maw Pu Lalkhuma Amah chuan a hmu lo a, khita lal ho thla atanga khatia sawi an hriat, an sawi a hriat chu a nia. Aw. A pu chanchin kha bu a siam a duh si a. Umm. Tin ka pu kha Pu Ralthianga khan a thlamuan pui khawp mai a, a thlah te ho in a kan tawng an huat thu suah. Ka pu a hruai tawh hi chuan a thla muang em em mai ni. Tin khawiah mah hian buai leh harsa hi a awm lo reng reng. Ka pu an hmuh hi chuan engkim hi a fel vek mai ni. A ni chu. An va kalna khua Lalte tan pawh tawrh hlek awm dawn hle a hmel tha bawk si a, a lian si a. Mizo pa chuan fit ngal in chi 11 chu an hun lai chuan palian tak an ni dawn a, an taksa tha bawk si ang a. Tam takin fit ruk a tling ang an tih ang chi hi an ni ve hrim hrim tiang ang ho hi. Aw ni e. Mahse ani kha chu a taksa lian a nih ka ring a, pasangin an hmu lo reng reng. Aw A nih chu. Tiang anga pasang a ni lo an ti zel. Umm. A A lian khat nih chu. Bawk a ni ang. Aw. A, ka pa te ho kha an ho khawp a. Umm. A, mi te na chuti khati mi an ti ang tih hi an hlau a, engmah hi a chak dan hi an sawi duh lo. Chu kan sawi ho pawh kha ka pa ka zawh luih ngang ngang thil a nia. Chutah pawh a mi hnenah chuan ka sawi ngai lo, mi zawh nasat lutuk avangin ka sawi chauh a nih chu. Tiang sawi sawi hi kan ti ve lo a ti tlat a. Aw, hmanlai kha chuan pa uang nih te Pa insawi thei lampang nih te kha an hlau em em mai a, an chapo lui lutuk khan thil tam tak hi min hriat tir thei lo zawk a. Ni lo se la, chanchin ropui tak tak an neih te kha thangthar te hian kan han hre ve tur hi a ni a. Chung chu nia. Tunlaia kan mi chak neih te hian tlam em khat duh han phur che. Khup thleng zet zawt pa sawi a khup thleng kai ṭen kangah khan Ui hli perh hian an kai zo veng em le? Ka ring lo khawp mai. Ui hli perh hi chu ai hrianga nang pawn. Khami han kaipui zo tur kha chu an vang viau vang a.